ale chi bai le vek ule tun truma chuan thon thu ngai nom tak mai ngai nom el tiang kan ngai thladon ani kan thon thu ngai thlak tur hi loi that zan ti ani a he thon thu ngai nom tak mai min zia sak tu hi pc lelbiak nunga ani a ani chunga hianin thinlung takin lom thu kan soimol mol ani ale ngai thlang le mi pui zinoi noi kara chuan nu pakhat hian sarkar jem zen ve me usi mi chepa ngai deuh nei om mi om pui le ngal adu mak angreng hle mai a mei chia hi a zei viau aniang aron ti deuh zat zata abula nulading chuan i tong ring lutuk khi kan chaka khi ama adin rang khi i tong kha a hrevekang ti in aron khap vei luama min ti dan tong kam chu han soi belve lak ka chak viau na in mopa mo nei tu ber han thin rima han tong chua chu a moi don lowa ka hriat awang chuan ka mei zel zuk lai chu ka paya in chung lama chuan ka lu san le ngala boya sangte hi adam thame umo a hlim lo mel riawa ka hriat tlat chu le kanu chuan mi hriat hlau takin ka beng bula chuan aron ti sar sara chutia kanu in a han soita ka chuan sangte chu arukin du tak inuam lo dewem ni kan ti sa a chiang tak chuan min ena nui ver chung chuan du tak engtin ma kom lo ka hlim lutuk voin ni hi khovela ka hlim ni ber ani rengang inu pui thar hi ka hlim lutuk ti in min lo chang wata chuti mo ti pa chuan anaka chuan kan kom zawa hey ala hun lo ti pa chuan aron nui vara awahan mel tha chiang tak em varjina nupui nei hlutzia an lo soi fo chu tuna tanga hun re lo te a ka tong ve don ta tiril ru chung chuan banga sana in khai chu kamel zau zawa chu dar kar chu nidang aya reita bi kriawa hriat na te chu kan neya achan po kan zan masaber zan ani don wang ani ole tuna maunu le mopa lo chuak sela present hi an du ber an lo hongang chuan an hon ma in enge om an ring chinanga an rin dik lo chuan mopa in maunu a fo pang an ron ti ta thut mai kan in chunga maulom local khom ho chuan kut an lo beng ngal dura sangte chu kan en fata azakti nem nge na niom takin a mai chu aron sen ngal trona kamita ero a that ti zual tu alani ta rama mi pui ma chuan kan in zui chuak ta present bom lian ber chu kan choi chuak nola enge niang o kan ti a sangte chuan tui khaina bucket aniang aron ti a chuta akai hroi tu chuan tui da na bucket an ringa tuna an lo hongang an ti ngal langa kut beng thom ri hut kara chuan kan hong mola ka khe zo ma deuh chuan sangte chuan aron keu deka oi ti le kan nung ben chu arwala kan en chu bucket ni lowin bolhlo bom jok alo ni avoi khatna tan ka chung tele mi pui te mit mu a kanu pui thar sangte moya chuan ka fop ta a aza thlakin avahlim om cm zandar som arik meu chuan thiante tho puite lo ro man lok angin hotel room felle nuam taka chuan kan pani chau chuan kan om tarana ka bek atang chuan amut kor tur atana ka lo leilok arong ngai nat ber a sendang ngei mai chu kan phorzal sala nui var chung chuan min lo en renga khangte hak anga yami phelle tur thote chu nui sen chung chuan aron ti a nui chung bok chuan ka leito laklo ha photla kan phelle mai donia kative zata in bual photang ka ban vek to in ka hria ti pa chuan a in hlip ngal soka ngoi renga ka lo thlir min han mu chu a phuzok mai tikhan min en su ka zakania ti in a in hup chona du tak inal lutuk zaksu kanupui ini to alom ti pa in ka ko a present honlai aya nasale warin a muya chuan ka fop ta vonga khum zau le dup nuam taka chuan in ko chung chuan kan let dun ta riala zeilo viawe ti lo chuan kan du tho ngal buan khop mai chuta dokana ka phone da chu aron riral rala phone rik wang mai maya top san mai phalchi la ni silo voi khat aring rala voi ni nan aring ral le a voi thumna anita
du tak I chung te an niang han en te tho hal chung chuan sang te chuan aron ti a zan khua in hun kan nei tho lom tiril ru chung chuan thu oi tak chuan ka tho nga la ka phone chu kan ena ka number hriat ngai lo alo ni loi si apoi mo takin ti in kan la a hello pu faka inem o ni enge ni ta tun ang zan ria te ti in ka lo chang thuaya hei tun mai khan chiat kan to ka in ok lumania police tel lova khoi mai chi ni in kan thasi lova hei tuna angai angin kan lada top ria tuma midang han biak ngal mai tur kan thasi lova nangma hi kan hriat chun ini si a kan lo betop mai che ani min lo trom ngai sak mai thayangem patling thum lam lek chuan aron ti a thin awan tirim du tak em kan na ni ma se tiang ang zan khera tu chuan nge ka number lo nei reng ni kapu hei chol kala a chung ko thila ania min lo hrethiam mula ka thian te number ka pe ang cheunga in lo be mai don em niang odam taka kan ti nu chuan ole ti in phone chu ada ta a ka tho huai mai du tak eng thil nge ni a in nalam thilami sang te chuan alo ti vata thil om zia chu ka hrila ka soizo ma chuan awan mak tak em ati tloka nia mak tak ani tun naya ringot po mi som chuang an ni to engwange mani an doi wang ti ila an huai ang reng box si a an huai ti ila an doi wang ani box si a ka hrethiam to bik lo kan ti zom ve nga la sang te chuan ka hrethiam nun bei dong tan chuan thil ti mai ol sam tak tur ani ma se hei hi an hrelo ani ka tor hi keima chi hian ka tuar lo midang ton to nu mi te pon an paltlang thei ani ti hi an hrelo thina ma ni in khongai na le van doi tabi ka in hriat wang pakhat ani in ka hria aron ti zom le nga la ke chuan ni ngai tu to lawang kan in bual ma sa ngeo ti in abiang a chuan ka fop zawa in bual tur chuan ka lu san nga la mabak ti tur om hreran chung chuan ka in buala apoi mo zuala karin lai te chu kan ti fai ul uzual dawa present hon laia hun kalmuang takha tuna zong duain akal chakle tama ma ani toel veng chung chuan phur takin kan fai fuk lut lara nui sanga min lo mel karin lain sang te chuan ka fai fukri tak ngial po relo chuan abi ngai chu abi ngara ngai thalo tak chuan ngoi rengin ka ena amit tui chu a hru a in sum ti hriat tak chuan a in nit le feya chu ka thil mu chuan min ti dang lamin ka suang to na chu akal kiang nga la rang takin abula chuan ka kala a hnung lam atang chuan dim takin ka ko a phuzok mai amit tui chu a ru fai mola du tak enge ni ta min hrilte enge ikuta I hum hi ti in akut ding lama athil ken chu akut chop chuan ka lek kanga thalak hlui to tak che te to ni om tak lian lo tak chu aron langa du tak hei hi inua ni ang tero ti in duat tak chuan ka ko ni kanua ni hi ti pa chuan kalama in herin ka konga chuan akut pani chu asuya ka oma amaya phuma atrap ta zoya ril hai takin anunga chuan ka chul hewa ka thei to pin ka nemani ma se omzia om silo chutia minute eng emozat kan om nu chuan mit sen ram chuan min ena amit tui ruk fai mol pa chuan min ngai dam ro du tak ka ti pal kanu ka ngai mani kanu kha ladam se chuan voin khan ke ain alim don sin aron ti tham triak maya a soizom thei to lo atap le ta tloka aril ru tur chu ka suang tu apuya ka lai natin ka khongai thar em ani du tak apoilo in sum su idu tokin trap vak ro ka ti ta hiala chutia hrethiap taka kan ku du toka atra nu chuan aron mengsen rama mai jang thal ha minhan en chung chuan du tak kan pani limber zan tura ka tra khum vak chesia min hrethiam ro inena kala soi chu alo kanu nen kan ring nun man dan zong te ka sui kira
ka in sum thei ngang lo ani in thiam lo mel tak chuan aron ti chuaka hre thiam te rek mai ti ro mu phot ila ka ne na ila soi ngai lo inu nen in ring nun chu trap lovin zan in hian min han rilte ti pa chuan khuma chuan kan muta a kalam hoya min ko pa chuan du tak thil dang ti phot i du chuan nui sang chung chuan aron ti a ring nun min la hril ngai lo riat ka chak em awang chuan nilove hei zan khua hun kan la ne lom kan ti don lutuk ne nok khopin ma se chumi ma in kan soi ta sa sa in nu fa chan chin chu min hril phot la nui chung bok chuan kan ti let ve le a sang tei chuan a soi don chuan a thui lutuk ma se tu ma kal hril ngai lova chutia soi tura min du chuan ka hrilang che muhil mi asuang che chuan min ku anget deuh hlek la aron ti a te reng mai ti pa chuan kan ku anget sawa kanupui sang tei chuan ti hian an nu fa chan chin chu min hril ta a zan khat chu tui taka kamut lain thom ring tak wang chuan kamu chu ka har hlol maya kan room banga sanalian in tar chu kan ena jinglam dar khat alo pel hret to ni kabulamu kanu chu khoya nge om ti a ka ngai tu lai mek chuan bang phen le lama chuan thom ka hreta a eng thom nge ti a kan ngai thak chuan kapute a nupui pite ang thom chu lo ni in zan rei to lam ani bok nen a ring thakop mai then om ten an riat ve lo lau ni om fashanin kanu chu alo an khum bor bora kan nu fa min musit zia le min nin to zia chu ke nau pangtan po riat thiam lo rual ani lo kanu chu trap chungin kan ruma aron tlan luta khuma ngoi renga ka lo thu min han mu chuan a phude usoka in sum ti riat takin amit tui chu a ruzau zawa boite i thom no khalala in siam ro keini nu fatan hian he ina chen ve hi arem to lo ni e tra o tro chuan kanu chuan aron ti chuak lol mai chutianga zan rei to lama le ngal han chua chu ke me chenau pang chuan ka hre thiam lo hle a hril hai tak chuan kanu chu kan ena kanu la chu a in siam mol mola chutia kanu in siam mol mol lai po chuan pitei chu ala ang char chara kapute a chuan khapta nge po ti lo chuan alo ngoi san mai boxi dik tak chuan ama thi sen zom pui a pian pui a u nau nu nei chun kanu thawang po hau ngam lo khopa anu pui in hnuai chhia tir tu kapute chu ka huwa in ka ten ngoya ma se ka soi ngam si lo bianga mitui luang zoi chung chuan kanu chu ain siam zo chuan ngoi rengin ka bana min vuana kum khua a kirle to lo turin kapute te in chu kan nu fa chuan kan chua santa ani chu thlasik boruak vot tak noya chuan khonge kan kalanga khonge kan riang ti ngai tu reng chung chuan kanu bana avuanin ka zui zela kanu chuan a bag atangin a mobile phone chu a phora phone man atumani balance engma alo nei si lo kamang ang chuan nu khoya nge kan kaldon khati top maya amit tui ruk fai mol pa chuan boite lungai su pathian a omalom riana tur chu kan mu ve mayang aron ti chuai raya a om zia chu kanu rin na chu kan nu fa in nga na om chun chu ani aizola chungte kan nei lo ti chu ka reve kar boxi kanu bana avwan chung chuan kan kal zela kholai chu are ruya taxi lo tlan le zeu le zurui kanu lo aw nom na a tong kam bol lo tak taka lo fiam tu te ti lo chu kholaya mu tur an om me ulo kan kal zela zarkot traffic point bula chuan mi pakhat bike bula meizial lo fop khu let mi nga nei ni om taka lo thu chu kan mu a azon kan thlen chuan kanu chuan lau chu soi lo za po don zo lovin phone man adil top maya kan chan chin te kan thril chuan min khongai ve le a kanu chu a phone chu a man tir ta a aizola chungte kan nei lo awang chuan tu dang ma biak tur a resi lo a thian nu anau pan laia a school kalpui thin khatla mi chu a phone dona zan rei to mi mut tui lai tak hun ani boxi nen phone ala thei si lo midang biak tur la kan re boxi lo phone chu kan peleta kan nu fa chuan kan trap le ri a
dik tak chuan kholai chu ka hlau to ani kanu chuan boite trap to su eng po ni se mun dangkal na kan thesi lova phone la theilo ma se kan kai tho top don nia trap to lo la kalang o ti in kanu chuan min kai thowa ti chuan kanu bek a puar lua hrui wan chung chuan mit tui nen khat la lam chu kan panta a mit tui nen khowat kara khat la a kanu thenu te in lua chu kan thleng ta get lian tak chu chung lama alo in kal bur maya kongka wa soya kai har tur pon lu a thei si lo ti ngai na dang kan theta hau lo kan chawin khowatin min met khong zo to si in bangkil khata chuan kanu puan ken chu kan pha a kanu chuan duat takin min ko a chu zan lungai na in atuam me ka chuan kanu nen in ko arialin khur lak chung chuan kan thungoi kara chuta kanu chuan kan ne na ala soi ngai hau lo ka pa le ka umama a mel po ka hriat ma a kan kalsan chanchin chu min hrilta boite voitam ipa muchaka I ubula om ichak thu isoi khan kamit tui min ti chua saka voitam min ti trapasin ka hril to che ang khan an thalak I mu fo kha ipi le pu kanu le pa anni a ipute anen son ipi le pu nen kan pali in kan khosa a chungkwa kan hlimin tu dang kan ngai lo mi nu le pa mi fa te o khopa chung ko hlim kan ni thina sin kanu mit tui luang chuan ka mai aron fara kanu trap to su ti in ka thiam ang tokin kan nem ve a ti chuan kanu chuan boite ipute son min duat em a unau pani chia kan ni na in thian dang ko min kalsan ngai lo mi te angin hausalo maila unau kan in mangaya chung ko hlim tak kan ni thin kan nulat langwal chawa ko ran le khotlanga te kan in manga mi faklo tak kan ni ve thin tum khat chu kum som pasari mi kan i lain ngai zong kan nei ve a tuna ipa hi ani a ngai zong la nei ngai lo ti taka omzia em kala hre thiam lova sunday zan khat kanuam sam lo chu in khom lovin in ka nga ka ipa hi aron lenga chutia kadam lo khuma kamu chu damdoi kaloken che a ti pa in tuinen min ron pe a eng damdoi nge ti po en lem lo chuan ka ei ve maya ti chuan eng ma hreloin ka omzuya atuka ka harnu po chuan kalu ala haini lenga chuti rual chuan ka taksa chu ana ema ipa chuan ka thiang hlim na chu min lo khoi che sak chu lo ni in na ti in rilru se om takin om ma ila ipi le pu ka hril ngam si lova ti chuan van doi na in tran nan tuna I umama hi ka pai ta a ka fa ka pum chunga mi ka ril ra nge chu tha a ti tlak ka phal si lo boite ka van doi tak em ti chuan lo thei lovin ipu ka pa chuan min in nei tir ta a boite ka soi fo thin ipi le pu ipa nu le pa tuna silonga omte nen khuan silonga khuan kan om ho ta a min ti du da in min musit ema boite revek lo zok la atha zokang chuti lai chuan ipa hian zantin main zuin turin min chua sana achang le alo holova zan rei tak thleng po ni se ka ngai to in ka lo ngak tang thina alo ho a khut min thlaka min soisa a chuti lai chuan I umama hi kum khat ani ve to a Mizorama ipi le pu kanu le pa ten hre om ka ti le ti lo voitam min zo pon hre om love ti in ka chang mai thin engma ka soi ngai lovani ka tong traya ka trapa ka tuar klok mai thin nakina kala tuar chuak ve ang ti in ka in nem chopa ka tuar tanga ma se ipi le pu ten min ti du da em wang chuan in sang chang turin ipa chu ka tura tin ipa te hi mi hau sa chung kwa le mi chapo chung kwa anni a ti chuan in nuam tak lo in kan khosa ve a ma se kan hlim chuang lo ipa in azu in asim chuang si lova chuti lai chuan nangma hi naw sen tharuk mi lek ilani a kut min thlak te min rui sana min ria bo san pon nangni u naw hi fasha a in om ka hlau em awangin Mizorama ho a han chua san hi ka tum ngai lo ka fa te tan ka ti a ka tuar tang thin
zan khat chu i uma ma hi adam lova ipala zuin turin achuak dai boxi mangang takin ka tong traya chutakara zandar som pani vela ipa chuan rui em mai hian nula aron hruai ho a thinrim hle ma ila omzia anei silo boite asoi zom thailo kanu chu atrapa keila chuan nu engtin nge ati che avua che mi kaloti fata kanu chuan boite ipa chuan mo kan nu pakhuma yumama damlo mu po soilovin ka mu lai nge in anularon roi chu amut puyani chu kanu insum zo lo trap chu ka khongai ema nu soito su thi in ka ku a kanu chuan min ku ave boka ti chuan ngoi rangin kan in ku a khowar don lama chuan kan lo mu hil sek mananiang chu uibau thoma chuan kan hara khwa chu alo eng uar to a uibau thoma chuan get chu an ron honga kanu thian nu chu aron chuak ta jingkara keini nu fa kholaya min muthut chu makti tak chuan min en vonga thil omzia po soima chuan lo lut ru in wa ma em ve min ron ti a in chung lama chuan kan in zui lut tangala kanu thian nu te hian fa an nei theilowa nu pa chi a khosa an ni a dorte nein an nu kanu thian nu hian a en kola an pa ero hi chuan sarkara nalian fak lo thokin nitin office akal thin thunga keipo kanu in voi eng emazat min local pui to awangin katlang nel ve ema nu som patlan ti in ka ko ve mai thin an pa patlan apo in fanei lo ti taka ka kal to hi chuan min du thin le a keipo in ka ngai na em bokani chutia kanu in a thian nu an mu chu in sum har ti tak chuan akua chuak em chuan atrap ta homa chutia jingkara trap thom omta chu putlana ngai thalo chu khuma tangin aron tho chuaka enge nita nangni nu fa chu enge nu i atra tak chiama enge thil omzia ti in patlana chuan thil hai mel tak chuan kanu chu a en renga tra chuak in sum tak si chuan theilovin kanu chuan thil omzia chu an thrila min khongai ta ema putlana chuan lungai su in nu fa in heta kan ina hian in khosave ang nu i thingpui kha han siam la a me tur kan lenge ti le chu arwala chu mangai na o kan nu fa a kan don ngai lo kan han dong chu loma wangin bianga mitui chu aron luang ngal zung mai chu mituk atang chuan za po soilovin kanu chuan a thian te ina chuan min chen pui tari a ni khat chu kanu chuan kapi le pu te an mel po ka mu ma hawa min thi santa te thlan sam fai chu arota achan po an thi cham alo thlen wangani patlana office kal nu chuan kanu thian nu somi chuan dor kalo nga kange vakal ro ma se nizan in muthasi lova watap vaksu o in chawlu tukang ti in odam tak chuan min tha a ti chuan kanu nen chuan thla nakal tur chuan kan chuak ta a tuk dang ang bokin ni chu asa in vandum polbak chum mu tur po a om me uloni ni sa noya thlan tui luang zoya kan kal nu chuan thlan chu kan thleng ta rama tlang sam le japan loin alo bo kha luk noi chu kanu chuan a han keu enga kan nu le pa thangji ka le lal engi ti chu fi alo tak hian alo inzia ka kanu chuan boite ipi le pu te hian min mangain min duata sin ladam se chuan ati man chia kanu chu azoi noka thlan bo chuan atluta roi mai ti ngai na ka resi lo chun pachanga thlan mol bul vela tuma au mai tur an om box si lo nu engtin nge i om ti pa chuan a mai ka chula ka trapa ti ngai na dang ka resi lo kamal chunga alu chu kan ngata trapur chung chuan ka aw vaka mi pun turin latak kal angai si kanu ka kal san re box si kamang ang lutuk chuan asama te chuan ka kek thul a har thei si lo ka awa ka trapa ka soi har thei si lo ka mai mit singa trapur chung chuan olel pa kanu hi ti damla achunga thil thleng a om dan ang hian minom tir jok mai ro khongai takin kanu hi ti dam ro ti in ka tong trai ta rengota
ala har mai silo chutia minute somvel mangang taka ka om nu chuan thlanglam atangin papakhat chempui nen alo chuak lol mai mami enge nita ti in minron pan nai wata kapu khongai takin min puiro kanu hi athim mayang min puiro trap chua wa kan ti chu man mo takin aron tlan ngala kanu chu apom lopa daihlim noya chuan amuta lau thong mel taka min en chung chuan mami inu hi hetiang hian om ngaim aron ti fata ai om ngai lo apule api angaya atrapa atluringota ti in trapur chung chuan ka changa mami trap to su engtin ma om lowang ti a min soi thlamon pa chuan kan puan ken chu ala a kan tui pai chuan ati hu a kanu chala chuan adepa trap chung chuan karil ru in ka tong trai mol mola kanu bana chuan ka vuana chutia boy taka kan song bol atanga reilo te a chuan kanu chu aron mengta a kalom lutuk chuan ka bo a nu min thi san su o ti in trap chung chuan a oma ka beya kanu chuan chauti riat takin boite katimang ang chia min ngai dam ro o ka chau ema nizan ka mut lo wangani aron ti chuai raya kanu tui taka ka mut san thin chu ril ru ha in amu ve ngai lo ti min ria chuatira nu ka mangai che ti in ka kwa vong fonga mami inu kha a chaw ni kha bo to lo la hei puan hian alua khan depro le ti pa chuan min pui tu pa chuan a puan ken lai chu min pe a kanu chuan theile theilovin lom thu te an rila a lom thu soi ngai lo kha I har to boka ti tur kalanga si a ka kalsan mayang cheu ti in min kalsan zui nga la dar kar khat don kan thut wang nu chuan kanu po chuan ngai aron o chho vele a kan thei ang to ka fai chuan ka pi le pu thlan chu kan han ti fai dun mal mala a kha tokin kanu chuan amit tui chu a rule zeu thina a in sum em awangin a trap chuak lo mai ani ti chu hai rual ani lo kan ti fai zo nu chuan boite ti ro le ni asa e mai daihlim noya hian I chol riang ti in daihlim noya chuan kanu chuan min thut puya kanu mal chunga chuan kalu ngatin kamu a kanu chuan kasama chul heu pa in athil min la hril ngai lo chu min hril ta a boite zan khat chu ipa leng lo ho har lu tuk chu ka ngak zo lova kalo mu hila ruala chu asur na sabok si kalo mu hil nget deu aniang mumang kanei ta a kamu manga chuan thlan vung thar em mai hi kamu a hei hi in ta tur an lo ti a chutia tui taka mumang rama ka chen lai tak chuan ka sama kekin engwangin nge min lo mutsan ti in ipa chuan min ron tham tho zoka kutlak ka tor than to em awang chuan engwaka ka ngai lova kamu mang zok chuan karil ru alwa tlata kamu mang chu ka chui kira makkati ema mutpo kamu meu to lo jing khowar ma deuh chuan ka phone aron ri a launa in min man ngala ka khura ka langam lova aron rinon le chu ka lo lata a kapa ipu thi thu chu min ron silta ani khum atang chuan ka trap chuaka ka thowa ho tur chuan ka in siam ngala boite ipa chuan mizorama ka ho hlena abula ka le to lo chu a hlau ema iumama kum khat po la tling lo chu ruai aphal tatlat lova ka in siam vek to si iumama kalsan ka hre bok si boite ipu ruang mulava om ngot chu ka hre bok si ti chuan kan then om ti na katlan pheya iumama lo ngai venturin ka cha ta a ipu chu dam chunga ka mu to don lo awangin hre takin mitui nen I u chu ka kalsan ta a ipu ka ngai si iumama ka ngai tu si ril rupang khing le mumal lo tak chuan mizoram chu ka thlenga ipu te bula zep thei ani talo ka taksa cher tak le ka mui mai khem na satak ipa kut min thak na chu zep rual ani talo ipu te ate thinrim lu tuk chuan kir le to lo turin min ti a ma se iumama ka ngai tu si chungte rem ti lo chung chuan iumama wangin ka kir le ta ni kha van duai tura piang hi ka van ni bik tak em kanu chuan aran ti chuai raya
mai jang thal ha a kanu thu soi ngoi renga ka thlir lai chuan kanu mit tui chu ka maya aron far fap fapa amal chung atang chuan ka thowa nu trap to su i tlule palang ti pa chuan kanu mit tui chu ka ruk saka kanu chuan ole boite ka trap to lowang hei kho atlai to don ho zai rel to ang mit tui ruk mol pa chuan aron ti a ti chuan ka pi le pu thlan chu re takin kan ho san ta ani kan chau bok aniang mong chang chuan kan in zui ho nek neka dar thum vela in chu kan thleng rama kongka chu alo in hong huawa tuma motor an om bok si lo kongka kal bok si lawa chutia in lo in hong huaw chu kanu ngai thalo chuan nu somi te room lam chu awaena nu somi chu rizain alo in khu luka kan va en chiang chu akhosik alo sang lutuk chu ni in kanu chuan tiang ringot chuan a thalo top mai I patlana kan phone nga lange ti in nu somi phone an khumbul do kana an da chu alanga la kanu le patlana chu an in biak zo nu chuan kanu chuan boite ti khan inu somi kha lo ompuila taxi ka wazongange damdoina kan kaldonia ka lo le nga lang local san su o ti le tlan chu chu arwal nga la asoi ang tak takin reilo te nu a chuan kanu chu aron thleng le nga la theilovin nu somi chu kan ku chuaka motora chuan kan hlanga damdo in lam chu kan panpui nga la nu somi hi nu risel viau anga lang si risel lo rutak ani a damdo in kan thleng chu an lo admit nga la chutia kan boi nak lai chuan patlana po chu alo thleng ve ngal boka thil tul ang kan boi pui zo nu chuan patlana chuan nangni nu fa chu lo zu ho phot ro hei azia to em hi keipo nakin dewa thil tul lampa in kalo ho ve ang aron ti ta ka chuan kanu nen chuan kan ho san ta a ha le chau po soi lo chuan kanu chuan rong chu a bol mola ka thei ang chuan kalo pui ve boka kan bol fel nu lok chuan patlana chu aron thleng ve le zui ngal mai boka patlana chuan kal le vat ka ngai don si a ei vat mayang u o in siam mol pa chuan aron ti a ani chuan kan siam nga lange o ti in kanu chuan cho ei chu a siam ngal mola cho chu kan ei zui nga la patlana chuan kanu mel pa chuan in nu fa in ri angai don si a in lau lawang chu tero aron ti a rang lutukin kanu chuan lau love min lo ngai tu asu alo ti fata cho kan ei khamfel nu chuan thut po thu khomuang lovin patlana chuan ani ka kalsanang cheu in hi thadewin in lo ngak don nia ti in kalmai chu atuma kanu chuan ole chanchin min lo hril ve don nia ti in kongka thleng chu awatha a min chu asanta a kan nu fa chuan tv enin thutlenga chuan kan tluzal mai maya chuti lai chuan kanu phone chu aron ri a kapa phone alo ni a kanu chuan kha boite ipa ina bedu che ti pa chuan phone chu min non pe a ama pon voitam kan in be fo to a ma se kanu in kapa chanchin min hril nu atang chuan kapa ma ni se ka hongoi to a biak chak na reng ka nei to lo nu ka be pai lo ka ti po chuan min biak atum tlat boxi a to pa chuan ka beta a kapa chuan boite inu ne na khan mo ho to ang ti la lo kir le ro I uma mapon angai to lutuk chi a heta kan omanga school te ikalanga nuam iti viawang lo ho le ro inu kha ril ro aron ti a kei lo thin rim sa de bok chuan kapa kan lo ho to don lo kanu iti du da zia kha ka reveka sin ibula ka om du lo ti chu ka chak le a ma se ka in sum rama mama ka bedu ka ti a mama chuan rang takin phone chu aron la a kum tam tak ka mu to lo ka u chu ka bia a kan nu fa a kan thil tor zong chu hrila kanu torna te chu hril ve chu ka chak viawa ma se arem ri si lo mama ka ngai lutuk che lo zin ro o kan ti dek ka ma te ka pa ina phal lawa keipon ka ngai lutuk che u anu kha adam tha em athu kha oila lo duat le ro o eng tikni a ema chuan kan in mu emang mate mani a bazar kan kalna a I bakil tur ka leiche a nal iti viawang katlang wal huna kapa in phallo ma se
กะรอนกัลลุยทวังจุติหุนะชวนนุลาอิโลนิเวโตอังะทิลทะเดวกะเลยังเจอีบักิลตูร์ปอฮีกะโลดาทะเรงังกะอุมามาชวนตะออตรวชวนอรอนตีอะกะอุมามาทุสอยจูงอยเรงินกะโลงายทลาอะเองมะกะสอยเวตะโลมาอานูเนนกะติมันจิอะกะอินซูมเทโลจูกะตรับชวกตาอะกะนูจูฟอนกะเปงายละกะอูจวนกะตรับรีอะโลเชมันสีกะนูจูกะตระชันอะโซตากะนูจวนอะริลงำสีโลเรโลเตอันอินเบียอะฟอนจูอันดาตาอะกะนูจวนมินกุอะบอยเตตรับตอสุอินนุลาตลังวาลังะอีละจินังะอีอูปออะโลจินังะอินละอินมุโดนะลอมตรับตอสุเลติอินกะนูจวนมินกุอะจุงจวนมินเฮมมอละกะปาจวนไวตัมตักกิเลตูรินมินเทมะกะนูละจวนอะตุมโลบุรตอสีกะนูจูกิเลตูรินกะติงำโลบากะอะตอดนะซงกะเรียตินกิโลจูอะตานทราอินกะเรียอะกะอุมามาฮิกะนูจวนอะไงตัวเอมะอะดัมโลจางะกะปาอินจูอรุยสันติกันเรียจางฮิจวนกิเลไมอะดูเทรนจุติลายินกิเลมาเซกะปาอินจูอะละไงสีลวะอันนุละกบอะละซิมจวงสีโลกะนูริลรุหะนะเลมังอันนะจูกะเรียเทียมปุยะเองตินมะกะสอยปุยดูตอไงโลกะปาจวนกิเลตูรินอะเทมะอะวาวบกะมาเซกิเลกันตุมจวงโลกันอมนะปัตละนะเตนูปาจวนมินดัวตินกันจุงะอันเฟลเอมะมาเซมานีอินตักนิลวะจวนอินทะรุนอนาอะกันนูนีเซมีอินทะรุงจีอะโลนิบกเนนมินดวดเป้าเลอันวมโลโซกะกันนูจวนอะไทอังตอกินอะปุยะดอร์เตงะปุยินอะจูละเปียงกันทอปุยเวชีนะกันนูจวนบอยเตนักินลกะละนุลาตูร์อินิสีอะเฮตากันอมเร่งฮีอดิกโลปัสสัลอัชยาทราอิละในเวอังะมีอินอะจังริงอดจวนทิลอะเฟลละวังอันติชินตักนาอะมุนดังกัลนะตูร์กันเรจวงสีโลอินลัวอินหันอมดอนปอนีอิละเอ็งมะนะโทอินลัวมันตูร์ตักเงียลปอกันในสีโลบุลตันนะตูร์เชเตตัลปอในโลตันจวนอาหารสสีนุสอมิปอทักขัดดอนไลนำโดยอินะอาอมนูจวนอารอนชวกเวตาอะมาเซอตักซาจักเลาเนนคุมามุดบากเอ็งมะอลาดิเทยลวะจุติไลจวนปัตลานะจวนมินดวดทาร์เอมะอามาไอมาจวนมินดวดินมินติทราอะเกยนาวปังจวนเอ็งมะกะเลาเรเทียมลวะนุสอมิอาริเซลลวะปัตลานะจวนกันนูจูอาเลาเบยเซชินจุนีอินกันนูหวดเละติเทยเลาซงตักอาเลานิสีอาชันปออามาตนโตกะปาอินไงซงดังอาเลาในโตทินวางอันนี้นุสอมิดัมเลาจักเลาตักจูกันนูจวนอาริลงำสีเลาตักษะจักเลาเนนอาริลรุตินัดอาลาวสีปัตลานะละอินดัวตินเร่งินอดัวตาจุติยงะคุมขัดดอนกันอมนูจวนปัตลานะดูเบลกันนูอินอติหลอดลินสักบกสีเลาอวังจวนเองมโหเตเตอะมินฮาวินสอยเสียลนะตูร์มินซงตระนะมานี่เลามาอินทะรุงมีเลานีบกเนนกันดินมุนจูอาเจ็บเตียละอะตัวปะจวนอาเบยเซติหลอดลินไอจวนกันนูจวนชัวสันจูอารตตาอะกระเทียมเลาเลอะอะชันปอเองมะกระเรียดเลาวางอันนี้เกไอมาจวนนุสอมิจวนอะเทียมเลาเลจวละโคดังกัลนะตูร์กันในเลาติจูอะเจียงบกสีเฟียมถูเอมเตอติจอกเฮียละทิลอมดานจูกันนูจวนอาริลงำสีเลากระเทียมเลาลุตุกจวนกันนูจูกระจอดตัดตบะกันนูจวนอารุกจวนมินสิลตาอะมักกะติลุตุกจูกะโออิโลเล็กจอกะมาเซกันนูมินสิลอันยวางจวนกะริงบกสีมีปะโลเต้นอมเจียฮีกะติพะตะเฮียละนี่ไลดังอังบกจวนกันนูดอร์งักจูอารอนโฮอะจุติไลจวนโจเอกะเซียมะปัตลานะจูจันจินบูเชียรินทุดแทงะอัทุทุงะกันนูจวนบอยเตติคันเลาเซียมมลรอกันอินบัวลกังเอตีอินบาดโรมาจวนอลูตากันนูอะลาอินบัวเจ้าอวังจวนม่วงจางอินโจเอจูกะเซียมะนุสอมิเอรอจูอดัมดอยเอินอันเนวังเอตุยตะกินอมุฮิลทุงะโจเอกะเซียมโจจูเกยมาอินกะทรูอะเลาคิลเวงัลไม่ตัวระกังไงปัตลานะจูอาอมเวเรงเอโมกะติลายินอะเลาบูดายะป
pona achuak lokaniang ti in ngai that lo na po nei lo chuan cho chu ka ei mol mola tampo ka lei ma chuan tre thom ka hria a kan room lam nitlata ka hria ta wang chuan ka cho ei lai po ngai sak lo chuan ka tlan phei fata kanu auri chu ka hre theya min chan ru boite ka du lo ti a auri chu ka hria a tlan lu ngal chu ka tuma chung lama alo in kal thlat boxi kamang anglu tuk chu nu somi kai tho tumin ka tlan pheya nu somi te room ka thlen ma chuan kanu chu trap chungin puana in khu in aron tlan chuaka anunga chuan patlana chuan korpo halloween aron uma min mu chu ading chota kanu chuan trap chungin min ku a thil om zia chu ka hre thiam ngala ka thin rim lu tuk chuan kanu ku pa in patlana chu chil ka chak khum ta hiala musit taka min tong khum pa chuan kan lam chu alaron pana kanu hlau mang ang lu tuk chuan min kai lopa min tlan chua pui ta ngala min ron zui lo po ngai tu man lo chuan kanu chuan ka bana avuana khonge kan kalanga khonge kan pan don ti po hre lo chuan kan tlan chuaka khuwa athim deuh thut to a motor vei wak baka kholaya mi an latam ema kanu chu a in bol zo chia a in thlak man lo ani si puan chau venga kholaya han kalpui chi ani si lo mi in noi kil thima lau le khur dar chungin kan thu a khovela ka thil ti ngai lo le ka ti masak ber le anu nung ber ni turin ru turin ka chuak ta a kanu thom no tur mi thom no pho la seng lo chu zongin ka chuak ta ni khu atlai to wange ni awang du khop mai nakina chuan la fe a mi thil pho la seng lo chu ka muta a mi pathuam no alo la ni zuya ma se du thlang thei kan ni to si lo kalata a man mo takin kanu om na in noi chu ka pan le ngala ka lau thong bok nen tholop lop chuan kanu nen chu ka pathenga chuti lai chuan kanu chu alo tong trai mol chuni in o lalpa kan thil ti suala min ngai damang che ei tur le thomno min peturin inena karon di le ti in khur lak chung chuan alo tong trai a ka thomno lak chu kan en chianga mi pa kamis le mi pa jeans alo ni a ma se ka mu chun ani si kanu chu ka hak tirta a hak mol lai chuan khonge kan kalta kang anu kalauti a boite kalna tur ka hria e kan huan zema bok daya kan huan khai hria em kha mana po ipute tenen kan kal to kha kanu chuan aron ti fata ka hre chuaka o ka hria e pilu ni te nu pa po an om tak kha kalauti ve fata chutia kalna tur kan hria chu kan hlimin kan ha dam songa lim taka trong mol pa chuan kan kal chuak ta kongpui kan han kal chu kanu thom no in bel chu mu lo lui a har viau ani che kan yang chu kan kalpel apiang chuan min en zui vong zela za in om zia nei lo kanu min mangai tu ani a ka za pui hek lo kan in kaya mong changin zema bok lama kan huan thlam pan chuan kan kalta a kalpa chuan kanu chuan boite kan huan so ipi le pu dam lai atanga kan huan nei to ani a inrin ni apiangin kan chung kwa in kan kal thina pilu ni te so an felin an rin om ema ti son tun thlengin kan la chorta ani so kapa thi don khan huan so kan unawa in sem turin thumin nu chia ma se boite ipi te son min hu phura awain ka chantir ta ni so ipu khachu ladam se hetiang thil hi a thleng lo tur ti in kanu chuan min hril mola zanda riat pel to om vela chuan kan huan chu kan thlenga kan thlam chu alo eng seta kan thlam kan han lu thut chu an lo phuzoka keini nu fa zana le ngal makti takin kanu chu an han ena kapi engei ti don zana te heta ilo kala iwa local kha to ve lo thu ro vo in tlaya khan kapu alo kala bu fai alo da a engei ilo ti ve don piluni chuan alo ti luama kanu chuan piluni hena chuan heta ron chen ve kan du'a ma se ka u te bula in soi tur ani lo soi su o ti in kan nu fa hun ton chu a hril ta a min khongai ema chu ei min siam ngala building lian tak noya bu le sa tui tin reng eya nun lim si lo ai chuan kan thlam riang te a
จดทิ้งเละไม่อันหน้าใบจูอาวัตุยเตลุลริลรูอาหานมาเวนทอนตัวเละอินทรุนนตัวอมโลบกเนนกันลิมอันนี้กันเทโตกินนากันถอปุยกันอินเฮาซาตูมาอินฮาวเละบวยกันอมไงเลวริลรูลิมเละหาดำตะกะอมคอมกันเนบกะนวมกันทีอินกันลิมตักเซตอันนี้กันเหล่าเบรจูกับพุทธเต็นทามากันอมเวติอันเชียอังติจูกันเหล่าเบรนีทามากันอมอัจงะการขัดนูเวลาจวนตุกขัดจูกับพุทธมอตรอาลาลังทุตากันทามเปียเอกอินาจวนกันนูเนนจวนกันเหล่าตานหลุดงาละมินมุมันเหล่าช้ามันนี่มินิตสมเวลอมนูจวนอโหเลงาละกันวลุดเลจูปิลูนิจวนกับปีกับปูค่ะอามิเซียค่ะอดังโตลุตุกจูริมเตอานามากับปีปอกค่ะอาเราช่วยต่อไงเราอามาอินอาเรากะละเบียกเราจวนอาตรงไงเราบุไฟฮีอินว่าเหสดเวมินตีอามาเสเอ็งมากันสวยเราจวนอินรินียกันเรากันเลงกันเราดังกันช่วงกว่าเละกัดเชียนเตเนนจอยคอมกันในโดนะไฟเดวินอินเราเสียมโดนเนียอติอาชวกเละงาลได้นี่ค่ะที่อินกันนูจูอาชิลมลมละปิลูนี่บกจวนกับปีอันเรากันเละหุนาจวนสติไลทิ้งบุกหน่วยอาสวนอินเราเบรุโดนเนียจุติเราจูอันหูพลังเจ้าอันโหฮาร์ระวังกับปีปอยเราเตโรอารุนติจอมเละงาละกันนูจวนปอยเราเวอีปูนุปุยคานมินมูเล่าจวนนังนี่เนนลำเฮียนอหวดพระเวกังเจ้างะอินตันโปอปอยังอิสวยอังจวนกันบีรุได้ดอนเนียอาเราติเวบกะติจวนหุบหัวตักินจูหุนเราเทงตูรจูกันงักตะตบไม่นี่เตจูอาลียมเวเจล่ากันทิลมูชักเละหุบหัวตักมูจูอ่างไอดอนตะสีกับพุเตฟนูกันเอากระดวดชินกิมิเมลจูมูชักตักสีหุบหัวตักสีจวนจูหุนจูกระสวงตัวเวอินรินนี่จูอารอนอินเฮร์ชวกตาเองติกะเงอันเราเทนดอนติเรียดโลกนี่เฮกเราโจเตกันคำมาทามเละอเวลเตจูกันติไฟซุงจุดเดียมิดกันเลียนรูกแรงลายจวนมอตอร์ทอมเละเตเปลย์ทอมจูกันเชตามันเหมาะตะกินวาวลำทิ้งบุกลำจูกันปันเพงงาละกันทุเฟลเจียติจวนมอตอร์จูอารอนเทงซุยเวงาละมอตอร์ปฐุมอารอนเทงกันอมนะทิ้งบุกเพนอัตรังจวนง่อยแรงอินกันทีระจุตากันนาวกิมิจูนาวเตเลมเนนอินปอมบอร์อุลจุงจวนมอตอร์อัตรังจวนอารอนชัวกะอาบุลาจวนกัลเวไม่จูกะวะหันจากเตลุลทามชูงอาจวนอันลูตาการเตบจูริงตะกินอันเพลย์บกะอาเทนินจูอันอินบกะจุดยังแรงจวนตูมาอินไงสักอมเมลโปอันผู้ชันเลามุนดังกัลซอนเร็มเฮกเลาติจวนกันทุดล็อกตาริงดไม่เนจุดยากันนูฟ้าอินกัวเรียละกันทุดลายจวนจอยเตพุนดิเซอร์ทอมจูกันเชียมินหมู่ไม่กันเหล่าวางจวนกันทุนเนียมาอันเหลาฉุกไนเจละกันเปียล่วงหงเพนาจวนอันดิงกันหันบีเจียนจวนกับพิเตยเล่กันเทรนอมตังวาลค่ะอันเหลานิเรงทามลำกันหอยพยาอาเรเดวทุบไม่บกสีกันนูเนนจวนมักติตะกินง่อยแรงจวนกันคลีเรงกันนูจวนกันปนิเรียทำเล็กจอยจวนเองอันติดอนนี่อันนี้ปนิจูอารันติสปะกันบังเบาตักเซตันีจุดยากันแรงลายจวนมีอินอันมูติเชเฮกเลาอันอินกัวอินไงเมลตักจวนอันอินฟอบตะงงรังลุตุกินกันนูจวนก็มิดมินรอนหุบสักงาละโอยเละที่อินกันนูจูอารมฮักกับหมายหุบนัจูอัตถาอินดูเมลตะกะอันอินกัวฟงลายจูกับมูเวเลงาละมักกันติลุตุกจวนง่อยแรงจวนกันทีรตปะกันนูถิ่นริมลุตุกจูอับเมละปอจวนไฮรัวลอันนี้เราอันนี้ละตะกะกับพุเตอันมังไงเละดวดมินไอเอ็นโกลามาเสดหลังวัลดังละกะอารินอมเหลาสันจูอันนี้สีกันนูหวดเละทิลติเทยละอุซองตักอาเลานิบกเนนกันนูถิ่นริมลุตุกจูไออินซูมเทยโตงังลวะอาเท่าทุตากะเล้าทองจวนกะปดชัวเอาตัวจูอากากะเล้าหุบสักบกจุติไล่ตักจวนกันเอาพิเตยฟนูกิมิจวนอานูคงเออมตีอินอรอนเอาล่างจุดเดียอัฟนูรอนเอาถอมาจวนอันอินท่าพิเตยจูอากัลมาสา
ทามอเทนโดนะจวนอะตอมปุยปาจวนมวงจ้างจวนอะจุยเพยเวนาอะกันนูริลรุนลุตุกจูชัวอะทามลมะเพยจูอะตุมะกะพัลสีเหลาบ่อยเตมิชิงฮีกันวะโลมักเอ็มสอนูซอนกะอูนาวปาอะบุมะอะซุมเลทิลในบากอะดุเหลาอิปุเตซอนเอ็งมาละจูอะรสีเหลาบ่อยเตอิปุเตจูริลปอนีอิละอิปิเตอะอินซอยฟิลิมทิมดอนเราปุยสีอิปุเตลาอินอะริงบุรไมบ็อกซีอะบ่อยเตอิปุเตซอกะวักคงไอตักเอ็มเฮติยังไม่เชียฮีเองอะติงเออันโลเปียนเวเลโลง่ายแรงรออิปิเตโซอัดลวงบีเข้าละวังเกนีนูฟ้ามินอมปุยเทลฟ้ากันอูนาวมินเชนชังอะจูไม่ละดุตอกลวินก็มิดมุลายินอปัสสัลอภัดสันเลอะอัดลวงจวงละวังอิปุเตซอนเองมาอาเรเดอร์สีละวะกะวันไลนัดตักเอ็มทินริมตักสีเองมาติเทสีละวะอินดอมกุนลกจุงจวนกันอูจวนอารอนติชวกรายะกันตมนะนิมเพนจังจวนอันหัวหุ่นงากินทามจูกันคลีเรงะกันทามกตะจวนไอตัวตุยนายตักจิรังจูอันชอบตัวมายะไอเวจูสอยเหลามิงโปกันละเสียดไงเหลาไอจากอมตักเตจูกันเอาคิมจวนไอมละงอยเรงินกัดลีระดิกตักจวนดอร์ทิลกะไอเหลานับโปเรยตักอันนี้โตเจ็บละวะจวนกะอีตากะไอจากเวตักเซตันีมาเซไอจากอ่างกันูมาอมจูกระดูบีเข้าเหลาเอ็นโปกะเอ็นช่างเหลานี่กันูจวนกะริลรูจุเรียนี่อมตักินบ่อยเตกันดามังโซอายตุยโซกะละเลยสักเวอังเจอีดแรงสุดวดตะกะมินกว่าจงจวนอรอนตีกันนูตรงคำจวนกันเอาปังริลรุนเอาจูอารอนติชัวกะกะตระอติชัวกลัดไหมมาเซกันนูริลรุติเชอมกะละวะวังจวนกะอินซูมรามาจูทิลกะหมู่จวนกันเรเทเซียเลกันดินมุนจูมินเรียดชัวนนตีระกะริลรูจวนสเตียงเออินเวตูรซอนกันดินมุนเฮียนสานลำอปันเวงเอ็มกะดำชุงเฮียนกะเอเวเทตักโดนเอ็มนี่ตีอินกังไอตัวเวเนวะไอตัวกันเก่งสีเหลาปุ่มอริกรุกเทงจวนกันทุจารจระจนหุลำดาร์นี่เปลตอมเวลาจวนมินหอสันตามันเหมาะตักจวนทามลำปนินกันเพงาละโคเวลอมชูงกะไอเวพักปอกระรวดเหลาไอเวตูร์ปอกะอินรินไงเหลาไอตัวตุยนายตักอันไอบางน้อยจูดูโทเอมินกันเอยจุติไล่ตักจวนกันนูจวนง่อยเริงมินเหลาทีระนูไอเวตเจกติกันนูจวนบ่อยเตกริลตรามโลเวไอเจ้ารออิเตดไล่จวนไอตัวกันหมู่เวพักจินหูจูอินเวทรีนสินอิพุเตอคานอัดชัวเปียงอินไอเทตัวตุยตักอโลฮอนทรินเจมีดูเหลากัลสันอบางน้อยจูตินกันอมไงเหลาสินอบางน้อยอินนังฝากริงวัดตัวเจียนกริงเหลาเจสินบ่อยเตกวัดเดรเทตักเจมินง่ายดำรอกระดูวางทิลเทงอันนิลติอิริยติรอตีอินกันนูจูลุงเชจวนอัตรับตะซอยปิลูนิจวนกันนูจูอโลกัววัตาอัฐิโตกินอันเนียมาเกยปวดจวนเกยชุนจอมเทตบีกเลากันนูจูกะกัวอานูอิเทียมโลเองมาอมเลาเชอมติสุตีอินกันเนียมเวกันนูกะกัวเร่งไลจวนตีเฮียนกะริลรัวอโลลังเฮชิงนุนเรเทนะมังอันนะอาตาฮีเอ็งตินเงกันตัลชัวงเฮเลียอันนุงจุงภูมิอังเรงกันอมนะฮีเอ็งตินเงกันชัวสนังตีอินกะริลรัวอารอนลังเอ็งเตียบุลจันตัวเงเนียงบุลจันไงนะกะเรเดอร์สีเลาอัตโตปาจวนจานบักมินเทนเลามีดินมุนเละมีฟาเตกะรัวลปุยเมลมัวโอนะจางเชลโลขปะอินคุงจูกะตานทันตัวอมชุนอันิสีจันขัดจูตุยตะกะกมุดไลจวนมุมังกันไอตากะโอมามาฮีกะโลมัวมิโลซงวักมินมุเทสีลาวะรับซอยนมินโลซงมินมุสีโลมินซงตีกันนูเนนกันโลเชียกันอาวะอโลกัลโบเลมันโตสีกันโกวักจุติยากะเอาจูกะโลเอาชัวกะกันนูจวนมินรอนกัวบ่อยเตอิมุมังอิอูอิมัวนิโมตีอินกันนูจวนกะลูอาจวนมินจูลเฮวะกะอินซูมเจ้าตะโลกะอูกะไงจูกะจับตะซอยก
kanu in sum theilo chuan min tra pui ve boka trap chung chuan kanu chuan boite I u chu I la mu em ang lungai su ti in min ne mol mola muthil reng alang to lo chu zan chu min ti kho har zual tura ruat than ni lo ma se keini nu fatan chuan abel cha tu chu ani ngei mai jing ni chuak po tuk dang ang bokin afia fai nuama ma se ril ru ero azing luk thung si school kalve chak na chuan ka ril ru chu alua ma se kan tin mun nen a in person lutuk ani zan lama kamu mang chu ka ngei tu akira ka u biak chu ka chak em a kan in biak lo na arei to bok nen biak chu ka chak em ani ma se kanu phone kan tlan chet san to bok si pilu ni te phone mangdo nila an number kan resi lo ka u chuan min lo biak ngei atum om si a amang ang to ngotang kapute te bula kan om anga school te kalin kan khosatura angai ngei om si a arin dan le ngai dan ni lo lutuka kan om hi ria se zong min khongai don lutuk hlim taka om tura min ngai om si a chu ngai tu ana khovela ka lo chen lai chuan boite cho kan ei to done local ro ti in kanu chuan min ron awa cho ei tur chuan kan lut ngala cho te kan ei khamfel nu chuan kanu chuan boite cho me awang si a ipilu ni te phurit kan siam don tlat vo in chu cho me zong in wak chuakila tumbu le thil dang te a om tak mialin ti in min soma kan ma a thil thleng tur hremi aloin kanu nen chuan kan huan atanga la lo te kan huan kor chu kan zo ta a tumbu po chu alo tam ngang mai kan nu fa chuan lim takin kan mu masak apiang chu kan la zela lim tak le lo tling in ti takin kan malam chu kan zo thla zela boite fim khur o khoi kalo kayang che ti in kanu chuan kabana min kaya kham kau oi pang kan kalai tak chuan kanu thil ra chu apial thuta oi le boite ti pa chuan min von na chu a thla a oi panga chuan alum ta nu ti le oi panga tlan thlak ve chu ka rual nga la ma se ani turang ani zauta kanu chu a in pet ru fan fana akong le ke chu na ati em a ma se kamang an lawin aron meng lui ram rama kai tho mai tum chuan abana chuan ka han vuana a che thei to si lo boite kan kalna khan han let le wang la pilu ni te han ko te che I lau lawang tro ka ngai tu am lo ania na ti taka in pet fan chung chuan kanu chuan aron ti chuak rama kanu na tuar kalsan chu ka hre tak zet ani nu zam reng su lo tuar ram la karon kir le nga lang ti in le lam ka hoya kanu mu lo tur chuan kamit tui chu ka ru zawa katlan ta nga la ka pian tirata kalatlan chak ber trum alani hialang thlam ka han thlenga thil om zia chu ka han rila man mo bak lengin kan tlan thale nga la ha reng ka hreman to lo kanu chu lungbang hengin alo mu be ma nu engtin nge yom ti in ka ko nga la boite ka tha lom min ngai tu lutuk ani kha chauti riat tak chuan aron ti tham triak maya ana ti chu a mela tangpon hai rual ani lo a khoi che that ngam si lova dim tak chuan kan soi rema pilu ne ti nu pa nen chuan dim te in kan zona thlam lam chu kan pan pui ta a than far zoi chuan thlam kan thlen pui rama kanu chu a chawin menpo ameng hlei thei to lova thlam chuata chuan kan muta biak lo chuan a tong pe ta lo amut thil kan hlo awangin kan behar lui chara damdoi in pan pui nge angai don si en tin nge ni ta ang ka in sum thei to lo pon a chuan ka tlan chuaka ka trap ta tloka ka pa huat na chuan ka khata chuti lain ka umama ka hre chuaka ka umama minglam chuan ka trap le a to pa chuan ka in ngai tu hara o lalpa kanu hi I mu te ro kamang an zia hi I ria a pathian nung ini tak chuan tuna hian min tran pui ro ti in trap chung chuan pathian hne na chuan ka tong trai mola chutia ka tra mol lai chuan motor local thom chu ka ria a pilu ni pasal chu kho chung lama alo han tlan ngal chu lo ni in taxi alo hruaya man mo takin hospital lam chu kan pan ngal ta ani damdoi in kan han thleng chu kan bang bowin pilu ni te nu pa phei chu an voi khat kal na chi alani si keila tlerol ve tran
zak rual lek kalani si za zum vel chuan om zia anei talo atul ang chu ka boi pui nga la kanula chu alo in so na viau mai chu ni in min admit ta nga la pilu ni te nu pa chuan min om pui man to si lo hak thak le thil dang po engma kan king box si lo pilu ni chuan boyi hei atul apianga ilo mangdon nia hei bak kan nei si lova kan man ve le kan local le don nia ti in an nei chun tak meu cheng zanga chu min pe a min kal santa doctor chuan kanu chu an en vela khonge achung te in omem aron tilang langa o ome kapu keima hi kania kaloti fata doctor chuan min en wanga mami I chung te ipa emotal po an om lawami odam tak chuan min ti a chu doctor tongkam chuan kan bai vai zia le re thei zia chu min riat chu atira in sum viau ma ila kamit tui ero kadang zolo doctor bok chuan mami ngun takin ngai thate inu hian akeru dinglam hi aso tliaka athil soi chuan min ti phuzok mai chuta ti hian aron ti le ta deuh dewa akong hi aso na hle boka phailam panpuya zaivat lo chuan akong chin noilam chu ache thei to lo mai theya I chung te hrilla arang lamin phailam panpui tum ro ti in min han hrille a engma ka soi thei lo doctor po chang lo chuan bangkil lam kapana mi hriat hlau tak chuan ka trap tatlok tlok mai ni engtin nge kati ta kang kanu khumamu chu kan en thin amai mit chinga zoi ngia in amu a adin mun a hreder si lo en po ka en thangam lova en lova om hre om kati box si tha le top mai lo chu ti thei ka nei si lo bathroom a ka tlan luta karil ruha beidong chuan pathian ka awa ka trapa mi hriat ka hlau si karil ru chu abuai ani inti hlum hial karil ru a oma ma se kanu en kol turin keima chia ka om si ka uma ma chu ka ngai em a chanchin ka hril thei box si lo aril ruha lu tuk tur chu ka ngai tu box si olalpa poisa min pero kanu in amamo ani lelpa min tran pui ro ti in ka tong traya chan na kam phusi lo karil ruha lu tuk chu pona ka chuaka ruk ka rumai don nge engthil nge poisa mu nan ka ti ta kang ti in ka ngai tu na chu awak kwala engpo ni se kanu enkol na poisa ka dei na tur ani phot chuan engpo ka ti ang adam na tur ani don chuan kanun na po ka hlanang ti in karil ru chu ka siama pona om reng chu kanu ka ngai tu box si akha tokin kalut le thina kanula andam doi pek chuan atimu hil tui box si ti har ka du lo awang chuan abula chuan ka thu a ka in ngai tu lungpuama pona bok chuan ka chuak le a chutiang reng renga dar kar tam chopo ei lo chuan ka veiton seka banga sanelian intar chu kan ena zandar som pakhat alo ri reng to a muthil chu chu soilo ka har tul thunga dam lo dang po chu an re thiap to a chu dam doi in re thuap ko har thak tak chu chua sanin pona bok chuan ka thule a ngai tu ana a har deuh thei takin ti in kongpui lam pan chuan ka kal tha a bike chak tak taka tlan le akha to ka taxi tlan zeu ti bak chu mihring hmu tur an om meu to lo lau na chang po hrelo chuan kongsira chuan ka thu a chutia in nit fei pa a kongsira ka thut lai chuan nula pakhat kalampanin aron kala ka zon aron thlen chuan akal tlanga chutiang zan rei to lama nula ma ni che le ngala wak ka mu chu makkati in ka thira thui po a thlen ma chuan aron hoile ta ka in nit fei thom chu a rian ni ngai turani kalampan chuan aron kal nai le a kabula chuan aron dinga ngoi rengin min ena chu nula chu kabula aron din zong ringot pon zurim chu anam hama engma po soilo chuan min en renga ka hlau lek ani en po ka en thangam meu to lo chuta mami enge iti a aron tiba nuaya chan po chu ka chang du mai lova odam nem tak chuan khonge I chung te ti pa chuan kabula chuan aron thunga la le lam hoi pa chuan a secret chu an tran ngal boka kalangoi renga ka kho har ril ru ha laya kabula om chun ani boxi ka hlau du tabik lova
ka ril ru tak phei chu ati thlamwang net ling zawka chuta keima zawk chuan enge iti a kan ti dek deka ranglu tukin ka lenga ka du'a in ka tlai deuh ta lo male ti in thadeuh chuan min changa thil dang ka soile ma chuan ama zawk chuan nang zawk enga tinge tu nang zan ria helai hmuna ma nia I thut reng renga nga inem ni ti in min han zot leta ke chuan nei love hei damdoi na hian kanua oma karon chuak har mai ani hi kati a chu I chungte an om lo mi aron ti le rama o om lo ti ringot chuan ka changa chunula chuan ke chu ka van duaya nu ka nei to lova iwan nei bik hle mai nu ila nei bika aron ti sam eta nia ka van nei khop mai ma se ka nu chu tuna hian thi chongin amurenga en kol na tur ka nei lova chungte ka nei bok si lo ka van duai ve thosin ti pa chuan ka mit tui chu aron sur zung zunga chunula chuan chiang taka min en chung chuan mami tinge chungte I nei lo onem dam tak chuan aron ti thop sata chu zo na chuan min ti buai ani eng ang mi hring po ni se ka har sat na hril turin tuma min zo tu kala nei ve ngai lo awang chuan min zo tu om chun chu ama kamerin zong ani wang po ni lovin eng kim chu ka hril ta a mit tui tla zoi zoin kan din mun chu ka hril ta a ka bianga mit tui luang hruk fai pa chuan poisa kanu en kol na tur ka mamo thu ka hril ta ringota angoi renga atopa chuan mami tranpui che du maila tranpui theina che ka nei lo keipo mi ina khosa fahra ka ni a kanu in min boral san nu in om na tur ka nei lova mi in lo in ka khosa a ka eile in hak tur ngai tu aturin engma thiam ka nei si lo keima in ka in ngai tu chopa ka tho lo chuan ka ngai ani zel si ka na ang hi ti ve tur chuan ka du hau lo che a ma se thil dang ka rebik si lova I du ve chuan ka pui theang che aron ti chuai raya rang takin alam ka hoya eng na nge kanu damna na poisa ka mu theina ani don chuan eng na po na hnuai hnung mi tho pe lo po ni se ka thok hre lawang eng na nge ti in ka lo zot mol mola muang chang chuan kalam aron hoya mami kuma po nau pangte ilaniang mo ma se ipum ru alianin ipui tling ve to khop mai muang chang chuan aron ti bau pawa keila chuan enge min hrilte eng na nge ka ti alom ka lo ti thuaya nula chuan kamita chiang taka min en pa chuan mami ka tranpui I du si a ko mu tur che ka hre si lo ka ti ang ka tho ang I tho ve du chuan keima ang hian I in zuar ve ang athu soi chuan min thongin makka ti lutuk chu ka phu zoka kei naupang ngai zong po la nei ngai lo mei che thiang hlim hi ka in zuarang mo nangma po I in zuar mo thinrim ovin lar chuan ka ti deuh chiama nulai chuan o ka ti angai si alom odam thlap chuan aron ti a ka thinrim chuan kei chu ka ti thei lawang ka du lo ti in ka changbul maka lungoi lo ti riat tak chuan I mamo lo ni chu ti ngei ro ka ti na ani hleinem hei ka number hilala min mamo a iril ru I thla ka ni chuan min lo phone don nia ti in lekhate a phone number in ziak chu min pe a mangtha po in mangtha lo chuan muang chang chuan min kal santa a chu a lekha min pek chu pai mai ka tuma eng po ni se ak tha photang ti in ka ak tha a kanu nen lampan chuan ka chhole ta a damdoi in chung chu a lo re ruya thom dim tak chuan kanu khumbula chuan ka thu a kanu kota chuan ka vuana mani in khongai na in karil ru chu aron lu athar le a mi riat lau tak chuan ka trap ruker kera kanu itel lo chuan engtin nge ka om ta kang hre om tam tak tuarin min en kola itan ti thei ka nei ve si lo ti in keima riat tham lek chuan trap chung chuan ka phun mol mola chutia ka trap chu kanu khum bo chuan ka lo mu hil ve ta ani karil tram lu tuk pum na chuan khowar wal chuan min ti hara ei tur engma kol kan nei si lova piluni poisa min pek chu ka hre chuaka ka ngai tu chianga chu bak poisa kan nei lo ti chu ka hre bok si ka mang ui bok si kan pia loka dam lo do kana ei tur chu ka mel ru zau zawa ka dil ngam bok si lo pum tuai vat vat chung chuan chodo hun chu ka ngak tangat ngata
so do hun alo then meu chuan kanu po chu aron meng ve siara nu iril tramem kativata kanu chuan boite tram love nangman vado la ei theu ro ka do sak thei si lo che a zak hau suang che vado theu ro min ti ta ka chuan cho chu ka do ve nga la ka thleng choi chung chuan kanu bula chuan ka kala kanu chuan amit tui alo hrumol mala nu trapsu idam le wat don alom itra chuan ke ei tui mi alawang ka ti let ve thlata ka cho ei chu kanu chuan min en renga ei ve ro tlem tal ka ti po chuan ka ei chak lo ati zel si ka ei kham vata ka ei kham fel nu rei lo te a chuan doctor aron kala doctor chuan kanu taksa chak lo zia le ei tur tha damdoi amomo zia chu kan din mun hemia lo chuan min hril mol mola ril ru hre om to sa nen chu athil min hril awang chuan mit tui bok chu aron sur le zunga kanu hne na chuan lam siamin pona chuan ka chua sana mitam takkara chuan in zepin kan nei chun cheng zanga keng chuan kanu damdoi tur chu ka lei saka cheng zanga chu atlem lua deuh chu ani in ven nan cheng za tal da that ve ka du bok si atul zual ka lei sak nu chuan ril ru ha le mang ang takin ka cheng za man bang hum thlan dap chung chuan kanu hnen chu ka thleng le ta a kanu chu chauti hriat tak hian alo meng diara boite khoya nge min kalsana min lo ti fata in thiam lo tak chung chuan nu idam doi tur ka leiloka ka ti pal ka kalsan to lawang che ti in kanu kut chu ka vuana doctor chuan engtika nge kan chua don asoyem enge ka taksa chu a ana kanu chuan aron ti chuak lola ka thei topin ka in suama kanu kut ka von na chu ka hum nget sawa I mo nu I doctor chuan soizom tur ka om talo ka in sum thei lo chu pona katlan chuaka mi mu lo tura chuan ka trap ta zoya kanu mang ang hril hai lu tuk tur chu ka khongai si in petru fan chung chuan ka lut le a kanu chuan theilawin ka bana chuan min vuana engkim min hril ro ka tuar theialom boite min hril ro doctor chuan engtin nge min ti ka kuta min vuan chung chuan min zot mola awa hre om du tak em ka thei to pin ka in suma kanu ban chu ka merna sawa ka thei to kin ka in sangrua doctor chuan ikeru ititliaka ikong hi iso na le boka ikong hi arang lama phaya an zai lo chuan kamit tui chu dan rual ani talo nu kan zai lo chuan dam chungin ikong noilam hi ache thei to don lo ma se lungai su o kan ti theyang ka soizo rual chuan kanu mel chu mu thein adang lam nga la keidi nu fa hian kan thei lawang kan van re thei tak em boite ngai tu asu engma ngai tu boy angai lo nula ve to mai tur ini to kha nangma in ngai tu aro keizong pathian poi ka soi aniange kanu chuan aron ti chuai tarai maya kanu beidong mitui tla chu mu hre om ka van ti tak em engma ti sak thei ka nei si lo kanu lungai su idam turani ka thok chuak anga phaya chuan kan zayanga idamanga lim takin kanom le donani ti in kanu chu kan thlamwan vengia la boite keini nu fa tan hian khoya paisa nge omte lulang ngai tu alo mai ro min mangaya kalome kanu chu puanin a in khua a trap le ta tloka kanu trap su ka ti theyang ti pa in ka ipte a phone number nula in a number min pek chu ka phor chuaka ka le khathem hum chung chuan pon lama ka chuaka chungte dam lo kan tur an lo thu mura ei tur le in tur tui nai tak chu an ron hum fara it viau ma ila a khoi ma hi kan ta tur an ni lo ti chu ka in hriat chian ang bokin ka hre chiang si asir kil lam chu ka pan phei zela nu pakhat a mel en po a sual tak chu an ni lawang ti tur kanu te rual om vel bula chuan ka thu ve a ka ril ru a chuan engtin nge ka ti ang ti chu ka in zot non tluka ka thil ti tum chu thil tha ani lo zia chu ka hre chiang bok si ma se thlan tur dang a om si lo ka huai sen na zong som khomin ka bula thu nu pakhat phone ken lai chu mana ka dil thruai maya karin lo dewin mangro ti pa in a phone chu min pe a
ka phone number ken chu ka ena ka chu a ka phone ta top mai ni me chemut chuak o ti riat tak chuan hello tu nge aron ti nga la ka ngoi deuh wanga ka o te chu a loi kholo zo vek chuan ka ria a ka o chu kan thian khar khara damdoi in thlanga I me chemu phone number I pe kha kania min la than pui theyangem ka zam box si chuan ka tilai ru ta nulai chuan iril ru I thak to ani chuan zan in dar som pakhata I lo om na hmuna khan lo om la kan in mudonia ti le phone off chu arwala zandar som arito a kanu alam muhil si lo keila chuan ka thil ti tur chu ka hu phur tol tola du than tur nei ila ka thlan lo tur zia chu thi lo tak chuan ka hlawani ma se kanu damna tur ani don chuan kanun na po ka hlanang ka lo ti to si avan sheom tak em da som le min som nga panga arita kanu muhil chu puan ka sin thatira engma hrelowa tui taka amuhil lai akut chu ka vuana nu min ngai dam ro o idu lo zong milep chi ale mi om thadu lo te ti thina kan ngai kha tuna ifanu in ative don ta nu min house o ka du wang ani lo itana ka ti thei om chun ani ti in mituinen chuan ka phun sep sepa kanu chu ka kalsan ta a ka hoile ta kal le lo mai chu ka du a ma se kanu dam chuka che thei lo engma ti thei lawa a om tur chu ka ngai to ero chuan hre om ka ti si hre tak chuan ka chua san ta rama ama a ka lo thutna chuan khur dar chung chuan ka thu a pumpel na kongdang ka du tak zet ani motor in tlan pel zut chu ka thira in chil hlum tir mai te ka du ruma ma se kanu na tuar khuma mureng en kol tu tur nei lo chumi awang chuan ka ti thei si lo ngoi renga ka thut lai chuan ka ma a tak taxi aron dinga ka har zok mai kongka aron honga ama a ka mu nula ka va phone ngei kha alo ni a tongpo tong lo chuan min lo huya ka van hlau tak em khovel hi top to mai se ti te chuan ka ngai to a lu po lut tamai lo chuan ka lo ding renga mami ron lut ro le a man mo thla kania ti pa chuan min ron hui le a o lalpa min ngai damang che min vengla min ompuyang che kanu tan kongdang ka thasi lo ti in ka tong trai mol mola ka lut ta a kan malam pan chuan kan tlan ngal para driver le nulai nen kan pathum chi kan ni a kan tlan zela hotel pakhat akot po ka local ve fo to na thina chuan kan ding ta a nula ile taxi driver chu an in bemol mola chuti lai chuan motor chunga ka thu a than fi min buala kir le du na hlirin ka khata ma se kanu ta na ni ti in ka in se ro a hotel chunga chuan min hruai luta a lo re rui mai an eng chit te reng mai chu angai nat om lo em a irila tra mem ti a min be thut chu ka phuzok mai chan po chang lo chuan ka lu ka thing ringota ka tra chu a chuak ta tlat mai ka in sum rama room lian lo tak pakhat bula chuan an ding data nulai chuan kongka chu a han kik data mong changin kongka chu aron in hong riaya ka thil mu chuan min ti phuzoka chu ka thil mu chu tu dang nilovin ka pute teina kan om laya kan kom chakpa ko ran upa puhruaya alo ni renga mak ka ti lutuk chu lu po lu tamai lo chuan ka en renga min shelo chiang hle ti chu a hriata a mel nui song lungoi ti hriat tak chu hlo ain ka ten zoka nulai chuan min signal zawa ti khan lo om ula nakina karon lam leang che ti pa in min chua san ngala room chunga ka lut chi chu ka zam ta tlat mai ka hlauta a ka khura kanu ka mitthla a aron langngal boka ti chuan khuma chuan ka thu a puhruai chuan zuin tur chu a thli a min ron pek chu atuma ka lo nar ngal maka makti taka min en chung chuan idang lambik hle mai ilanau panwang te po aniang ti pa in zunau dom chung chuan ka bula aron thu a lau na nen ten na nen ka khata a maya ben chor chu ka chak zek mai nupui fanau pom lai nei ko ran le khotlang ta na alanga in mang mi bum ching ten om lutuk ma a chuan ka thiang hlim na chu ka hlan lo chiang watang ka ril ru chuan ka timol mola
chuta min ron ko a mami engtin nge ka kawang che aron ti ba nuaya a mel po ka en pe lo chan po ka chang hek lo min ko na chu pai thak tu min akut chu ka pota a thin rim ta thut mai nang ks mai hian ka ko du lovin ka zo na po min chang du lo ve la mo nang aya zeile mel tha kom tur ka re tam lutuk I thian nu min soi mu wang chi a kom tum che ka ni hi eng mi hring nge ini a ti in min an khum ta bor bara nuailam ka ena kun reng chung chuan ngoi rengin ka oma ka mit tui chu aron far fap fapa ks mai min ti chu karil ru analutuka ka trap chuak ta hiala ani zurui thin rim to si chuan miron pan hnaya min ben atum ta mai min ben hlau chuan ka thei tokin ka in suma chuak ngal ro aron ti vin tuara ka valom tak em ka hupur na le ka hlau na te ka thiang hlim na chetur ka pum pel don ta ka lom lutuk chu kong ka lampanin ka kal ngala ma se min musit lutuk le anu pui fanau abuma wang chuan ka huwa a engtin emotal ti let ve chu ka du tatlat mai kong ka chu a honga chuak ro nang aya tha le zei an tam lutuk ti pa in ka hnunga chuan min nama kong ka bula dingin thinrim mel tak chuan min en kula ka thinrim lutuk chu ka in sum thei ta lo pushruai inu pui pi hria ti te khan pa thatak tura an ngai ngei don che sia kan ti zawa pushruai chu aron mengko ka bana chuan aron vuana min pot ding chota min hria elo aron ti chuai raya keila chuan o hria e I fa te zong po ka hria ko ran upa ini a khotlanga in mang le bok ka ti khum ta sak mai rang lutukin hey tunge ini ti in ka dara chuan min vuana min soi ta nok mai du tak a toy zong in ka hril to mayang che ti tur kan nei si a ti chuan pu roi chuan ka thil ton chu zep thlat turin min ti a ke chuan ka zep anga nangpon I thil chin thalo hi isim ve turani ka ti thunga ti chuan kan in rem siam ta a poisa po thantem tak min pe nge a chumi zan atang chi chuan pathian ro pui zia le arem ruat na chu a in tran chawa tlai ngai lo pathian chuan a hun taka min chan chuak ani atu khwa alo war chuan chun dam lo kan huna pushwai le kapute chu an ron lang hlol maya amak kan ti kher mai ei tur chi sang an ron kenga kapute an kanu a han mu chu in sum har ative hle mai ngai dam adil mola kanu chuan chauti hriat tak hian abianga mitui luang ngai chungin kapute chu angai dam thu le athiam lo ani lo thu chu a hrila kapute le pushwai chuan phailam kan pan theina turin poisa po atul tum vek turin anin soya kan hlim ngei mai pushwai po chuan min ti puin a in chhir zia thu te min hrila tuna chuan midang te tan anun manral vek atum to hi alo ni a mel po mu anuam khop mai ma se a mela chuan in thlatung tak mel kara limna de ser chu a mu thei ani ma se pathian rem ruat ero engma kan tidang lam thei si lo kanu phai lam pan pui kan tum mek lai chuan kanu chuan min boral santa a katan khovel chu a topa engkim mai hian lutna le moina reng nei lo ang mai hian ka mu a dam reng atul to lo ti in thi chak na in ka khata chuta chi chuan pushwaya aron langa an ina min hroi ho a ti chuan khovel thar chuang kai turin nang ka tong ta che a mi van duai ber ni a in se thin kha tuna chuan mi van nei ber kanita ni hi a chan po nangin khovel le pathian mit mu a nupuyatan min nei hi ani kalome o kamangai che sangte chuan trap tro chunga min kwa pa chuan aron ti a lainat na nen khongai na nen mangai na nen duat takin ka khwa let vonga kamit tui chu aron nam triama abeng bula chuan du tak ilovan tuar na sa engkim ilo tuar chuaka mitam tak chuni se mani an in ti hlum nge yang he itorna mei chepakhatin atuar chuang hi minun beidong te ril chona tan he I hring nun thon thu hi kawong rengang ti pa chuan banga sana in tar chu ka en zawa jinglam dar thum alo kok wa to a ka thau thuta
มักติเมลตักจวนสางเตจวนมินโลเอ็นพอกรูอะเองเงดูตักขัดเตียอิโททุตากันนูเนนกันจันจินจวนอติลุงอ้อยโลเจมนีอินเทียมโลเมลตักจวนอรอนตีอะเกละจวนนุยดูมีอลวินกะเรชวกเชียกะติมอลมละสางเตจวนเองโมเองเงนีมังอังเมลตักจวนอรอนตีอะกะดาระจวนมินซอยนกอะจุตะกะกัวทุตาอะมวยอะจวนกะฟอบซาวาลอยชัดจานกะเรชวกเชียลอยชัดจานนุยสางจุงจวนกะตีอะสางเตจวนนิตักโมติเชียอีลาติปะจวนคุมาจวนมินกวยมุตาเรียเรียตอบตา